Awle vawiin hi nili July 2026 a ni a, helai building lianpui kan hmuh hi electric department building power house a ni a, hemi bul atang hian hnim thlir lawk teh ang aw inrini zingah hianin zirtawpna zing nena bazar che vel danglamna aw bengvar a insiam lawk teh ang aw tichuan power house lam atangin ka hawi let a new market lam chu ka pan phei dawn a. Engin nge Mizo te hian kan thlai thar tih bawk leh mipui che vel hi nimin lama kan content dah kha in hmu ang a eng nge danglam le hei tah ringawt pawh hian Mizo thlai thar a va tam em aw chi hrang hrang ti rawh kha mai an aw rawtuai vaimim aw helai hi Pu Vela Liana building a ni a helaiah hian hei hmu teuh mai taxi kan sawi ang khan heng hi a stand a ni lo a. A stand chu ni lo amaherawh chu mipui tan remchanna ah ti hianin inhriat thiamna in an han ding lai lawk ta thin a chu chu bazar atanga lo chho te khuan hmun hla tak tak a bazar zawh te hian an hmang tangkai em em a ni mizo te hi kan rilru tha viau na inhriat thiam tawn a kan hei le pa te bul kan tan e kan lut tha e heng te hi maw savun aw chhum mai theih ti hian kan chhuk thla lo en zel rawh le. Inrin zinga mi Zofa te hi kan thlai thar kan zawrh chhuah te hi kha bete chi te a ni ang tiraw bete aw limbu te aw bawkbawn te sikut te aw hmarcha pui aw nimin lai chuan kan buk tiraw hei eee vaimim a va tui dawn em kei ka lawm thin a nia a hnawk tih chi pawh a ni lo kan vannei kan ram zim bial te ah hian tikhawp hian. Kan thar ve a ni tih lai tak kha agriculture lamah mah kan sawn a ni kan ram leilung hi a ngei a ni thlai te hian tih te pawh kha a entir ve a chuvang chuan a tawt a tawt tih loh tur a kan va han van nei em zofa te hi tih hlauh tur a ni maw an thlai thar ti zat kan pho chhuak te hi hnu a ni bawkbawn te aw kalsak theih pawh a ni lo mipui kan lun lutuk inrinni zing meuh chu maw hetah lul rep. Dawl bai tur aw a tam em aw vaimim sap thei hnah purun hnah aw balhla inrini zan inrini zinga zawrh tur hi zirtawp zan hian sawng lai vel pu vilin an inbawl vel kha chu kan mu mang tawh thin lo a ni zan khuaiin a inban let a chu sawng te aniang hmun hrang hrangin thlai hi an rawn phur lut a. Tichuan new market ah a inhlan chhawng a zankhua hian a rawn thleng a ni mai chu chu a lawmawm a ni bengchheng deuh mahse a lawmawm kan thlai thar ti khawpa zir tawp zana new market a phur lu nih thin hi a lawmawm a ni aw chu zawng chuan inthlir ang aw maite te e kha a ropui ania tirh aw kan thlai thar hi aw kei lu ka ti lutuk hei heng te en teh ang khi balhla te maw mazil em ni aw heng te hi. Khai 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 kha saisu te a ni e hei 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 e mai te maw chi hrang hrang kha limbu behlawi kal zel ang umm kan eng angin kan chhun kan hawl ang hmarcha sap thei hnah sangha hetah mai an vaimim leh fang mai kan thar hnem mange aw rawtuai te hi a va tam em. Theihai te hi tam em em mai a ni maw tawk te tawk pui te pawh an zik hlum te thil mah teh bawkbawn te hi kan thar hnem lutuk sakawk te maw umm heng te pawh hi eng nge ching it an thur hnah tam em em a aw hei vaimim hi kan thar hnem a ni vaimim leh fanghma chuan kal zel ang aw tumbu te hi kan. A va tam em a lawmawm lutuk lawmthu i sawi ang lalpa kan lawm e te pawh i ti thar leh teh ang umm tawt lutuk a ninawm tih loh tur a khai kan va van nei em kan ram hi aw kan ti tur a ni dawn zawk lo ami ti hianin hei kan thleng phei ta helai bawlhhlawh han dah lai lawkna hmun kha a ni a kawtah hian hei rawtuai te maw balhla te helam khuang thlengin mawle. Hei building sak lai kha a ni a khi maw saw lai sawn police lam bik pawh a awm a chuvang chuan a danglam hle a ni tiraw nimin lam zir tawp ni ai chuan zing kar pawh hi tunah hian zing dar sarih vel a ni ang a sana lo en ve mai la kha a tam zia hi saw dawn fawm a zin te pawh a nia a ropui lutuk balhla kan thar that zia te hi maw ropui nia bazar pui nge nge chuan a tlawm deuh ang rawn leng lut thla vel a duh leh rawn pan phei ve mai la new market bazar hi heng te pawh hi. Ah ropui ania pa te maw umm helam hi lut phei leh ang aw high mast lamah hian kawng a awm lai lawk ria hei mai chan sa te aw ti hian nutlingin a chhungkaw chawm nan an hmang a ti hian zing atangin an thut pui a ah pa berin huan lama enkawl pawh a ni maithei chuan chu kan tang tlang a kan tan dan rah lo neitute pawh kha in fak awm ania. Ah dikki khawvel te nge khi lam an rawn ti lang thin a lal albert a te ho rawn ti lang zel rawh u umm chuvang chuanin mizo ten lo kaih neih dan te taima taima lo te lo enkawl dan te thlai thar nih phung te kan hriat phah ania aw pu lal albert te pawh khan rawn tar lang zel rawh u ngaihlu chu kan hlut ania aw helam high mass tualah chuan an tam te theihai lian pui pui a awm a kan sawi ang khan a then te chu henglaia. Mizoram thlai thar lo te pawh tel ve ang chu ti rawn tin chu phai mite pawh aniang mahse a tam lo phai tanga lak lo hi tam zawk hi zofa te thar vek hei um ei te eee khai khai ropui lutuk hei tukin zing chu chhaina chhah phei tup mai hai mas bawr velah maw tihian mai te hi kan va thar hnem em biscuit te bean te aw nuai hi a ni mai mipui kaw sei chi maw heng te hi va ropui ve aw zopa thai thar a nih hmel a tikhian ka en leh ang high mass kan thleng high mass tual chu vawiin zingah chuanin chawhmeh ni lo chu in line ve rem lo a second hand ka lo pho ve lawk tih te kha a rem lo a zo thlai thar pual liau liau a ni inrin zing hi chu saw saw lam chu kan phei lo ang a khat phei vek tih hian kan chho ta. Helai high mast tual vel khi lawm dan a nia vawiin inrinni kan sawi ang khan vawiin hi aw inrinni zing alo ni ta heng te pawh hi a mizo baitui taksa um etc ready made maw aw vaimim hi va tam em hung te khu a va tha ve aw a la khuih thei that zia hi maw umm he lam te hi hei kan hmuh badam te tih reuh. Ropui e inrini zing meuh chu tihianin new market ah inrini zingah khi lampu vel a lian tang chhuk thlak hian eng eng nge zofa ten kan thlai thar eng angin nge mipui zir tawpna zing leh bazar ni tak tak inrini ah a intam hleih dan in hmu thei dawn a ni chutih rual chuan eng eng nge kan zawrh lawm thisen tur eng nge zofa ten thlai thar chungchangah kan neih hei dragon fruit ropui ania. Aw dragon fruit te kan la thar tluk tluk a awle purun purun te purun te hei hei bawkbawn a va tui dawn em aw baibing te umm baibing hi duh em bing e tih chat mai tur tui tui ti tak tak chuan hei hmarcha pui zik hlawm vaimim hi a va tam em. Limbu te hi kan va thar hnem em aw tiraw hei pa ready made e kha hei le mai te heng te pawh hi hei maw mai pawl ready made aw hei pangkai te kan thar hnem lutuk a kal zel ang grand street lam kan chho zel a aw mai te hi kan va thar hnem mai te tui dawn han chhum siah mai le. Hei thei hai tui tak tak maw aw he khai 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 aw sawhthing te kan thar tha sap thei hnah mah a mai hi lawm thu sawi na tham a ni a tam em mai a mai te te hi a a ti hian kar lak lawm bawk sarep te lo awm ve bawk a te hi lo en hian i hmuh mai ka ring mizo ten kan thlai thar ang July thla ah. A ropui lutuk rawtuai te in hah pui nia an sawi ang khan rawtuai te hi hah takin an khawrh a min lo tlawm teh tilo hram ila tha me karah hneh takin pil ril an lut a maw tiang khan hei zo chhang ban tui tak mai an lo pharh duai bawk a aw ti hian he khai thil in awm loh zo thlai thar umm a hmuh thei. Lah te pawh phuah hial a aw thlir nen awm loh zo thlai thar ka lunglawm nan in pho chhuak bazar pui ngei ah han ti chiah mai la tiraw a va tha em he khai chak ai thleng in mawle chak ai thleng in vaimim aw vaimim aw thir zel ang thir zel ang kha superman pawh naupang kan hmu aw khu eee tui dawn lutuk Aw ti hian kan sawi ang khan sawtah bazar khawvela lirthei train a peng thla a ti hian a rawn phei ve thung a ti hian zan street kan thleng ta a sawi ang khan sawn M U P building M U P dawrpui branch tih intar kuau mai a chulai junction chu kan thleng ta a helai junction ah hian khu ar zo ar te an zuar a ti hian zan street kan pan chho dawn ta a ni a va tam vel a khawih thei. A khai khai aw khai aw lo thlir ve rawh le sawi fiah ngai lo in i man vek umm mai an helai leng chho pawh hi hei inrin zingah chuan a intlar chho tual mai a ni aw hei mipui awm dan a nih hi aw nakin deuhah chuanin an fel khawp a hun biah chuan a inthiar fihlim mai a hun biral hma chu ti hian zingkar a inpho tuar mai a theihtawpin. Tihian nu ho an hahpui em em a patling fel tak takin nu ho kawh sa ip te in an ak haw bawk a tlawm hnu nun nen pa in ip te an ak haw bawk a nu ho kawh sa te maw umm a tha ania nupa team work day te an in rin zing hi mipa ka nia ka khai duh lo tih loh tur nupa in lu rualna formula pakhat a nia nu berin a kawk anga pa berin ipte a dang a hlim takin a khawng le kha pa chi hnih a awm tih rawh u kha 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 bi baibing phei kan va thar nem ve hei enge ni kha khu heng kan thar a ni tun ang hunah hian hei. A va ropui em aw Zan street kan chhuak dawn ta e a va ropui em tiraw kan va thar hnem ve heng te hi an thur te hi vaimim mim ban te aw kan chhuak ta kha ka vawiin ni inrinni July 28 bazar chawhmeh kan zawrh che vel awm dan a ni. Tikhan i en leh teh ang. Zirtawp ni kha chuan helai thleng vel hi a nia, hei vawiin ni inrin ni chuan hetah la kal zel khi Kelvin International tih hian a la inzar pharh zel a hei heng te chengkawl eh heng te hi kan thar aniang chu maw coconut maw la inzar pharh phei zel rawtuai aw bawkbawn a la tam ve aw rawtuai te chu hei behlawi te. Aw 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 ha eh khawtlang hruaitu te pawn thil phal e tih rawh dawrpui khawtlang hruaitu te hi min an thlai thar te pawh e kha inpho ve rukhai hun bik te kan siam tlang dawn nia an ti hian kha tikhan Israel bus stand bulah tawp ta a ni a va ropui em saw lam saw dawrpui biakin kan tih kha ka hnung lam hi Bungkawn khu lam Zan street awle ti zawng kha ni se. Khang te kha Mizo in kan thlai thar duam tak tak nilin zing an pho chhuah thin te a ni a, a hmania zir tawp ni mi nen khan a danglamna kan hre thei a. Lawmthu sawi rawh tikhawp hian kan ram zing te ah thlai thar kan hmu teuh a nih kha, khaile kha kha mipui reng vana huang kan siam thei chu a ni e, ni leh nuam u le.